zanina chuan Martial Universe kanen chunsom lenga episode masa khan lin tonga le Scorpion bi sanin beiti kan thli kho towa chumuna evil energy chakta ka wang chuan lin tonga chuan a papet samon chu athunun thei to lowa ama zo ka ron be sui ngal bu chuti lai chuan ye na khan Scorpion beast chu alo bei boi ve kham khama lindo ka chuan ma sa in apapet chu khung lu atum le photangai dona a heavy prison mang khan pe in papet po chuan alo dang let ve ya ache son thelo lai chuan diwa kana stone run chunga chuan khung lu le turin alo ti ya lindo ka chuan khung le thei lawin Scorpion demon cho zuk bei vele nga la alu atak zuk vit thei ma se Scorpion demon chu ala cha thei le ni tengni khang khang manga bei puwa ron tho chule zela wang chuan lindo ka chuan a move chak ber world suppressing finger mang khana beya tilpok na tak in siamin lindo ka chuan a hne thei tange nge ya a thian te ho chuan lo lo min in rin tong nan nei le pha thatharin bis te chuan bei chunzom le ta ni diwa khan lindong a chu lo ngai tu dewa a spiritual energy tam taka man thu sein lindong a po chu chaw ve to hle ya ma se monster te ko chunga mi nirvana pills energy a hiblu huna ngaya ole mai tur thua sei bo anin biak lak lo lai chuan demonic beast chak tak Nirvana Phase 9 level tal kai to tur thom khan kheleya diwa chon chu demonic beast chu tuimoi nan be ani nge rin thu lo sein lindo ka chon makalo ti hleya chutiang ang demonic beast chak Nirvana Phase 9 level kai to be ngam tu chu engang mi nge ni ang hriat chak hle ni chu demonic beast be tu chu miss king sui kha lo ni ya monster chu lo mekin a bodyguard pani te chu lo vale turina ti ya nan level Nirvana beast chaw ani wangin ama poina he thei thua seibo bodyguard te po chuan a thu sei chu zomin miss king sui chuan monster chu awum chunzom zela anu dewa chuan faum phathein monster chu mi tu tenemo silpakat mangin an lo thunun te kha chuaka chu monster po chuan lo bei ve ngal ma se king sui chuan a lo hlau lo hle ni alotas power mang chuan demonic beast chu awesome takina that theya Suvele lindong ale trente beitu demon ho chuan tlan chedar ngal veka angai nan khelo hlom hle diwa chuan beast ten anaron be vak chan chu 9 level Nirvana beast wangkhani arin thu sein athi ta ka wang chuan demon te chuan let le ta ani rin thu lo soya midang ho chuan lindong chuan ron pan khoma athil tia wang chuan lom thu khilin Scorpion beast kha ane thei an be sei lo hrim hrim thuan soya tuna chuan beast ten an ron be chu an tan hlong na zo kani to thu sein beast te pai Nirvana pills tam tak mang chuan chakta ka an cultivation level an up thei an be se ni moling a chuan lindong ngai dan chu zota lindong a po chuan a beast tha tam tak te Nirvana pills chu an lak ve ve ka lo phal sak bok miss king sui kha ron lang vele in anaute pan hi po khan ron thleng vele ngala tuna chon bis chu halawam to lo thu lo sein ma se chu bis chu tuemo mi chak takin sil pakhat manga control thu lo seya a control na sil chu ron la chukin chu sil chu la chui chui angai thu le a bultum tu chu zon chu angai thu a se ni chuti lai chuan mansana chu Nirvana pills tam takan nei dona wang chuan a lo hlim hle ya relo te chunga Nirvana face an kai thei phei chuan an panga pon super secte an zom thei arin thu a seya masa Nirvana pills an lak khom lai chuan mansana le du yu na chu an ron be thuta ron be tu chu jin mo le a ho te khalo ni in Nirvana pills ta chu an ta ni lo thu ron se ni 可不会属于你们。
an thil tia wang chuan lal fapa lin mo chuan sum zo to lowa jin mo chu va bei phei ngal bo ma se bei na chu sam takin a lo dang theya na takin a lo hlap let ve ngal ani ma se bei na chu lin dong a khan a lo dang man hlawa jin mo chuan lin dong a le thian ten bis te khan ne thei a lo bei se lo khim khima engpo chu ni se nirvana pills ta chu an nei thei don chuan lo thu sein an chen dan te nom tak chuan midang ho chu ti thin rim to hleya Holy Light Dynasty te bei tur chuan ron ding khom ve in molinga chuan a thian te pahnih phuba chu an la nge ngai thu lo sei bo ma se midang ho chuan in hliam nual to wangin lindong a chuan jin mo chuan bei pui thei vak don lo tia ka thiama midang ho chu lo to let tur ati in jin mo chu in mal bei pui atumani jin mo chu hneol sam takani don lo wangin lindong a chuan a demonic ape transformation kha manga ma se beina te chu jin mo chuan olsam takin a lo bum sel theya lindong an technique khang khang a lo thiam hnem lutuk chu makati in halfway to nirvana face sky to po lindong a chuan a bei to khle ni 涅槃境强者。 jin mo chuan a bei se anga hne mai theilo wang chuan a technique chaktak pakhat Holy Light Spear technique chu ron hmanga anin beina chuan a chung nun deuh zawk pha buk lindo chu thalo lo ron tumin a technique chakber a creation technique mangina ron bei le ngala molinga te po chuan lo chi a in a technique ron man chu creation technique ani tian lo kha theya lindo chu tla son vat tura lo ti in nirvana face sky trap to in creation technique manga lindo chu be ani chuan a thi nge an ring ani ma selindo chu tlan se du lo in a creation technique chu ron mang ve ya while suppressing four finger technique mang chuan a lo bei let ve ngala maktak main lindonga technique man chu chak zoka thilpuk na takin siamin jin mu chut la hlom hal to pani a ho te chuan an master jin mu a chak lo chu o heran ti hleya lindonga chu chakan ti hle bo master jin mu chu la ron tho chuak le theya klomai mai chu tumbik loin a ho te chuan sek formation mang turin atia lindonga chu damakal ti ra tum lo ani atira chuan lindong a chuan an formation atang chuan tal chu tum hala ma se thei top chu ma se an formation chu ati che zo lo thum thil khan dan molinga na lo mu chuan an chet hun chen ni thu lo soya midang ho nen jin mu ho te chu va be event tumani ma se jin mu chuan ho te than khat chu lo dang turin a lo tir phei ve ngala chuti lai chuan jin mu te chuan an formation mang chuan lindong a chuan lo kap meka lindong a chuan a thei to pin a lo dang let ve bo adang thelo trap to tia a demonic ape chakna kha ron mang le theya chu formation atang chuan tal chok thein while suppressing finger move the universe technique ron manga chu technique chuan ku zung tang mang chawa be to lowin akut phapu mina nem beto ni
lindong a chuan jin mo chuan he tak tak thei ta lindong a chak zian mu chuan Holy Light Dynasty te chu an tlan cheta vek ani lindong an hena changche tia linlang tin a khana ron pe chun zom vele ngala ma se sakai yen a khalo in do in a thlok len nga lopani molingan linlang tin a che dana mu chuan vadana tum ve ngala ma se linlang tin a chuan lo kabletin an boina chu lindong ane nan in karani thulo soya loin rol ve lo turina ti zui bo linlang tin a chuan lindong a chu pan hna in thatum chuan a beileya ma se beina chu lindong a chuan lo laman ding thein a divorce ancestral sil mang chuan a lo beilet veleya engtin mo linlang tin a chu tal chuak le thein anin hmule huna chuan lindong a chu thangai to tur thua soya moling ate ho in an ron nan chin mai do na wangin linlang tin a chu tlan bo zui ngalani linlang tin a kal hnu chuan lindong a chuan yena chu fa pan fata a hliam chu ti dama tum zui ngal bo thil thang chuan lalfa pa moling a po chu ati khil hai hleya an dynasty atanga kalte chu ancient battlefield an thlan hnuwa in thantu mang tia be sei phalo hrim hrimani Miss King zui kha ron lang vele in demonic beast an control na sila energy om chu lo chui zuya hun pakata hian demonic beast rong hi va mule hlolin ancient vela tumlai chuan won kanami mi pakhat won kanga hian a ron pana Miss King zui nan chuan lo in khato in engti tura local ve hlol nge nia zota Miss King zui chuan a masterin ancient battlefield ta chuan movement danglam dewa khret thule zircheng tura tir thua soya bis pakhat sil chui zuin chulai mun chaw ron thlan thua soya won changa chuan ani po a masterin zircheng tura ron tir ve thau thua soya ma se monster chu lo tha to thua soibo king zui chuan a monster tha control na silom chu mu vein tui ma thil ti thei takin ancient battlefield ta chuan thil ti tum engemo nei ani rin thua soya won kana chuan chu tinglam chu eng information ma nei lo thu lo sein Miss King zui chuan a kal le vata ngai thu le chu sil chu a chui zui a ngai thu sein won kanga chu kal sana anin belai chu mitran kha thian lo en thlain super sector chuan an cho cha nei thu an lo se ni 早晚是我的女人。 sin ron in thlakin lindong a chuan chin mo creation technique kha lo practice ve meka anu dewa chuan mang ve thein diwa chuan a lo lom pui hleya ai na sa training chuan a creation technique thiam thar chu chak zol hle tur thua seibo ma selin dong a chu angai tuana la buai mel hleya jin mu a beina na a heavenly destruction move the universe technique man khan ataksa chuan a chau pha hleya a cultivation level ala hniam ema wangin apuar chu ataksa ina dol lawani Nirvana face kai to a be huna phei chuan atan hlengai na omarin lo thua soya diwa chuna taksa ti chak belangai thu soin technique pakhathia ron la chuka chu thil chu Nirvana golden body refine dan technique lo niya lindong a chuan nga tinge lo vain zeb rei thei ve zotin diwa chuan chu thil refine tur chuan ni tam taka ngai thua soya chu mai ba ka ma chuan golden body refine tur chuan a chak tok lo hrim hrim thua soya Masa tuna chuan ancestral seal chakna nen mang kopin chu golden body chu a refine thei to abai sei thua soya Masa Nirvana pills tam tak an mamo tur thu sein lindong a chu be ka dila lindong a chuan rendewa mang turin a lo khil ve bo chuminu chuan lindong a chuan Nirvana golden body chu refine a tum tana diwa soyang chuan ancestral seal chu in pui tirin diwa chuan lindong a Nirvana pills mang chuan an cultivate chu lo pui ve bo diwa chu Nirvana pills energy chu lo do let lo turina tia atak sa chunga hi blu angai thua soeni ni tam taka in cultivate nu chuan
diwa chuan nirvana pills sama mobile ti lo hre theya nirvana pills energy chuan lo kap le ni 安机身， anu loka lindonga chuan nirvana golden body chu a refine zo theya chua body refine technique thar nen chuan nirvana face ka himte chu an he thei to nge yan be seibu lindonga chuan a storage bag chu dil le ta ma se diwa na lo pek le chuan a nirvana pills zong zong chu lo mang zo veka diwa chuan chu ting mai mai ui lo tur ti in nirvana golden body la ka chuan nirvana pills sim khatlek chu engmani lo thu lo sei thung lindonga po chuan a thu soi chu dikalo ti ve thowa nirvana pills nei beldan an ngai tu le ngai thu sein episode 29 so top ta ni